khai le Mabiaka thon thu da khom channel lo ngai thla min lo ngai hlut sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung som kwa le parukna ziak tu RT Hauzel taite le lal fanu in lal in an loi nu chuan upa ho po choron chuang kai zui ve ngalin tu pum mai chuan upa tenen chuan an in kom tlanga an hlimna chuan an hmela po chiar thein nu ma anei hialani taite ngei po chu a hlim ve viau thomai tu nuwa in chem har to lova phokhat trauma leng za tur an han ni ta chu a hlim ombok e mani enge mohleka in tairan le riam lek in pe at renga omzong a chan thazok changtan po channa a thleng nge tho thin bok nen thil nuam nai ani hau lo renga remna siam theya aom chu van neya in ti in alom ve hle ani tu thuan te an bar kham nu chuana man mo te chiam lova chuakin karon zin fo donia nang ni po ma ni tual ang main ron cheng ve thinang cheu tia in thla in saphok huwa chu a chua san zoita seipui kholam pan chuan kalsau savin angai tuana chuan chu tianga thisen chua hau lova buaina a chingfel thei mai chu alomin abe seile rin a in aol samzo hiala kalpa chuan anui var mai ani kong ala thui thambok nen kalpa chuan mania a mol sui khar he chuakin kong kam loka batling kung chu satin a han sui le cholem lo le kalpa sui zelin a sui zo fel beu chuan ari thanel nol boka kiai sak pa chuan a that deuh phian hi mole tin a pia loka chang el kung chu a han vom china a thil vom chu vir phei charin chang el kung a chuan awa bur chot mai taite chuan ngai zui ngal satin a han bel chiang chu azat ve mok chu lo tlumin e khai hei zet chu man ro tangkai takani theidon hi mi hring taksa phei chuan alu du hle nge yang ama ngot po hian lubura su ke rop theidon ani hi tin ama chau chuan a phun bala kalpa chuan vom zelin atum na takle adu na takero vom fu har sa hle maya ma se chu thil chu alom riau mai pok ne a thil vom virdan le akal dan chungun takin asir pa zela choma zet a han vom ta ka chuan ma po ason kheramai tuna chuan avoma piang deuh tho chu abur ti thei ani to midang lamani na alo lang le ta ani peramai chote afa khamnu chuan akal po chu sot lo le zualin mun rem chang lai dewa chuan avom ta tlut maya pakhat chau vom zo apiang awa chhar zel chu boi thak ria wa hria in adanga han siam bela batling thing kher le atiat pui chi in ari zong po ahma mi ang chia tur zela suin panga vel lai soi nu chuan a han vom le ari dante a sei zong le akal dan te chu aman chiang tran to kheramai voi nga a han vom nu chuan va chhar khom le in veingun po angai ta lo deve mani chau po chuan a hlim veng to mai chu ani beramaya thian dang angai ri lo kheramai avom zonga riving fur mai te chu alomin nuama va han tingai e a kong kalero a sot talovin a chofang na mun po thuela liam san haulo ko pangrem chang lai chu vom chik nek nuk to in a han vom bur chat reng te chu hlim omati kheramai chuta a ma ai hla atang chuan han vom le in tuna phei chuan hlam som zeta po a vom bur chat theile ta na khar na chu arem lai a chuan han tarin a han vom le ngata chu po a fu le ta chat mai adu to ka vom nu chuan he thil zet chu khonge man tum chin te rengang tin chak tak chuan akal zui le ta
kalpa chuan sawa emo sather hlo emo ton be sei tak chung chuan phim khur taka kal zelin thui fe a han kalta ka chuan zobuang changkel ra min tlan lai chu a mu fu ta hlau mai le ma se ala hlat tham dewa wang chuan ve nai hret hretin tuna zong hlam som lo liam ani to om love taite chuan adin mun chu han siam rem devin sazola athil ei lai chu atui bok ani nge yang taite lam reng aron hoi chin ei lo a in peifel nu chuan a mol sui chu a han vom fiak thot maya sazonak ne ma tak mai chuan abur ta chot mai le sazo chu uai nopin in ham tang reng theilo chuan lea chuan aron tla thatanol maya asati hlum to ala lomber rum ani mai o meti tur hian rang emin taite chu alim phei ngal sata a hnuai lo tla hlom reng chu han char ngalin ngun thluk zet chuan a han bi chianga khai o awa thareu em ti anui hak hakin a thil vom bur chu a phoi sui ngala zanria me tur ka nei ta ti in kala siam sui le ta khuat lai to in a thil zir kha tui bok ne akal thui man lo kheramai ria buk te chu han sual zung zung in reilova a pe sui thuaya asa zavom thak chu po in a lo thau kher bok ne aro mui sar maya chuta chu han chum zui le in chuti pa chuan sazo sa chu meya chuan a hem boka khua thim fel meu chuan aduang tokin a sazo sa hem po chu a minta azan ria chu puar el ewa barin alunga oi kherramai bu chunga mudzal der pa chuan he thil hiral be nan po aman tlak viau don hi ti in angai tu arau orawa khua lo warte se tluang taka kalangai to ani tin zan rei tak po meng lo chuan amu hil sui ta thuaya zing khowa rual chuan tho chuakin tu thuan arel chun som hala aman rosiam thar chuan aril ru alwa hne bok ne nal taka man thiam chu achak to in sabei nan le aral be nan po aman tlak nge in aringa tu thuan bar kham chuan akal sui le ta ngala kalpa chuan mun rem chang lai ate chuan a han vom le bok thina chumini chuan sei pui khwa chu ban man nge a in ring to ther hlowi lo tal hon nge tum chuan akong kalpo chu a man mo falua to lem lo thom nei hlek lovakala ni poka kong ru fai lai sakhilo bok chu phok tlanin chu tia atlan lai nge mai chu a mol sui zum lek chua sa chuan han vom zui zokin atum na tak mai azak do atak mai chuan avom tlum thoi mai le aman rosiam tharla chu alian tha in ban rek tiangot ani awang chuan aton na khat hle ni turani sakhitlan lai po chu let topin aleng khur chara taite hlim lutuk chu anui ri chuak hok maya ahan in hriat chua chuan tu dang ma om lo ma se azak le deuh ne a then vak ringot mai ni chuta amol chu han phoin anu ma po chu alian tha in fei ai ma in anu ma chu alian zok bok ne fei ai in athok na zok don ani hi tin taite chuan a han thlek wanga tuna zong ka hlo tling ta boke a han ti sapa sakhi ruang chu punolin ma taka kho thlen tum chuan akal sui le ta wanga tuna zong khua po a hnai thokhat to boka nau pang thing noi fom le aram lama chuak thom po a khe theita ala tlai lo bok nen chung ho chu kalpel zelin kot chua lung do a thlen chuan in ngatin a han chol wanga kho chung lam chungun taka han thlirin kapi khala dam ve takang mo zual ko mel kan la mu lo dana thi zong ala thi big em lo ani che kang tiril ru rau ravin kalasiam zui le ta lal ina thlen chuan lupo dil boy ran palovin in chunga chuan alu tlang hala sakhi ruangero luka chuan hnu che in api tar ve to tak le upa ho chu tap ko ma lo thu khomin
an lo rik lai lut ani poka an ti lai po chu an top chiang kher mai api phei chuan alo rengal mai lo nge a rei ngial an thek wang nu chuan khoi lam khwal nge ni ta khatia iron tang kong vào lu roi mai chu ni han tin tai te chuan nui tha chung chuan e khai kapi kha ilo dam tha mo ti pa in api chu apan nai sui ngala chu ta zet zong akumbi phu lova tai te pi choron tho chuakin khai mo tai te le tin tai te choron pan ruakin aron kwa ta chot amai ka hai chiang hle mai che io khan kaman chiang chau che sunia le tin a hlim lutuk chu a han khek le rai thina upa ho po an lom ve ngang ni turani oron tho chuak sapin tai te chu an ron chi bai ve naka keini point kan hai ve tho che alomo ilo upa mel ve ta devani hi ilo lan ve te miel chu ni tin tai te dara chuan an han beng thak hloma api chuan abula chuan han koi thuin an ti tikal lai po chu soi chun zom reng an tum to lo chan chin an in zo chok ani deuh ber to mai chu ta api chuan chu i cham ve reng tong chu ti ro a han ti a ani te nu fa hola thing phurin an lo chok bo ne tai te chuan e khai ka cham rei thei po in karing love lo hal ma in kalom pa in chung pui nu a loi dona ka om lo san zong in avui vai na sa don e mai a lo ti ve vata api chuan a khai tun trum zong a rei tak i cham ve to ang chu le khwal kar hla a min tlo zok chau se la ka thak lel thin zia chela i hredu lo ni turani a han ti bai ya tai te chu han nui hakin chu ti turem ni cham reng te hi chu ka chak ve via wasin engpo ni se so sakhi karon hona kawa pu fel lokange a han ti chuan chu ti mo avalom om le zel vele khonge i wa thlek te reng ang u ti in pon lama chuan an in sui chuak ta thama tai te an sakhi a pu mol lai chuan ani chong ji ki le afa te thing to la churon thlengin kot kaya chuan an han keu thaka tai te salo pu mol le abula lal nu in alo vil khiau mai churon thlekin a mel mai la chu an ron mu thei chia lo bong ne chong ji ki chuan a eng chu in ti ni mo tia kai ten churon kai thuain aron nai deuh nu chuan tai te po chu aron hoi chuak ve boka chong ji ki chuan a hai lo kher mai oile tai te nangi ni mo ti in a han beng thora tai te kudla a sapua wang chuan thi sen kai nuai mai bong ne han in chi bai vel po chu arem te teu lovani chong ji ki chuan nau pang ho kianga chuan hei in u tai te ani hi han tin an ni po chu an lo lei kang ve to in thing phur thei rual an ni ve to hial mai an in mu lo na ni khwala arei to in tai te akal lai khan an no sen lai le ni khwa an la rian ma thila ni awangin an u tai te po chu an lo hre ve lem lova a mingero an benga aringun thin mal khop mai sa te an po zo ta ka chuan a chek chu chong ji ki chuan a chum ngala a sadang te ro upa ho sa rangan hle bang chu repin lim tak chuan an ti zui bora tai te chuan kapi leidovin nei ngai lem lo mo ka ngai tua thin khop mai cheu a han ti chuan api chuan ni e hei tun thleng hian kan la nei lo chu ani a kan van nei te zong ani hi mo leido han nei tur poin kan tlang wal te la ral nor ngai lo hlir mai an ni pok ne nang ni kholam enge mo in chan chin ni vele ti in a han sot sui ngala tai te chuan a thil ton song chu war hau lova han kam thotin an lo ngai thlatui nang yang e chu tiang tak maya pasal tha chung chuang an khua thleng po ming thang thei tu pa a han nei chu api chuan a chuang in
akam chuak tina taite ming chu ari emoti mai tur hi ania pa tel lova khosa an ni wang te po aniange taite la atu mu masak berani ne taite ming lam lo hian aom theilo an ti sak hial thin reng ani nang lo hi taite an om ve em ni zok te kan ti rum thina ma se chu zong kan ring phal lovin kan ring thei hek lo iron zin hun hi kan ngak lelin nang la pual lenga thangtla an soi ang main ire wang mai boxi achang phei chuan kan hnuk cha ma hian kan in mule to don lovani te hi ka ring rum thin a han tia hanei to mang lo le a han tuai lam pahni om khabe sep dar chunga a han tong thin te chu tai te chuan a pi thu soi tingai nom zual tu ni in a ria khuat lai chakin upa ho po an sa rang nen chuan hlotling in ti takin mani in lampanin an trin suita an ni chung kwa po zanria pe fel to in tai te aril tram lu tukange tin chabar ma chu an rota chu an bar zui ngal ta thuaya zanria bar lai te chuan tong in chu nakin chongji ki fa te la in tai te chu an ngai na in abula cho ei te chu an han in chu naka chongji ki pasalla afelin adam thuam mai ne mak pachung khung me uni tur zongin mi tluang tak le zaidam tak ni angai rengani zan lama chuan patling le tlangwal te nula te po lalin a som nang chuan lal ina chuan an ron loi lu zuta lal chuat pui zau taka chuan an thu khat mur reng mai ni then khatin zubel an ron pulut bok ne an hlima sangin atupa khwal thang PASALTHA le mel tha chung chuang tak chu api chuan a chuan mai ba ka alom na chu asang em maya nula ho la in tai te chu mel tha an ti in mit me an thlo zur zut arenga tai te la in lo nui ve sak zelin nula ho lom na tok atling thin kheramai tlangwal ho la in an tluk lo wal chu thik en apo an en lova a PASALTHA zia le arala nor thiam zia tela a melan mu lo poina khuwa kha reng thin khania thang chua dir thial nge mai a han khimwa mai phei chu lasi te hial poin phulo enin an en the hial o masin ti hial amoin chu zan chu am taka mangin zula nula ho chuan an semareng boka khuang choi le sai ni khwani si lawa chuan an hniang nar te khwal thu thanga phei chuan ralu po som chuang te meu khai to in tai te chu athang hiala ma se mi wang lo mi takani awangin an han zo ngial poin chu tiang zong kani hau love atitlat amai zela nula ho po chu an mel tha in thang zai tlukero tai te mi ta chuan an om thei hau lo ma se mel him sar mai an lo chon thin te ro mu nuama ti ve tho mai atu ka chuan lal nu chuan khonge ka tu paron sin mana ka vok pui hi ital te ang tin tlang au pa le pathloi pali vel chuan an boi pui rawa kho chuan a han wa kho thon po api in angai e ma wang chuan tai te chu a in thla rum maya ma se pitar le putar ho zinga tlangwa lo tom reng chu nuama ti chia big si lo chuta khonge kapi khua po ka chuan khat ta boka lomo kan wa kho thong mai nge zina khat boka in khuala anwam na ro e a han ti chuan ui be tlat chu nuam ti big chi a hek lo le api chuan ole ma se reilu tu lo la o tin tai te chua chu aphal ve ta rama chu tia tai te an khua a han fang vel chu nau pang ho la in an lal nu tu pa ti chu hai big hek lo le an zui dul maya nula then khat in lama om te chuan leng tura lo somin tai te po chu a leng lut ve mai zela deng liani po chuan nau pang ho thoma tang chuan lo hre ve in apuan buvon lai chu han da rokin luka chuan ron chuakin oi kha i leng kho thong ani mo tiro lo leng lut ve ro khai tin asam bu thatak chu a thla hniang mai boka
an khon nula mel tha an soile felani poka amala a hleitlingin dol kai tha set hi anila taka taite po chuan ni e ina tom reng kaning dewa karon wak chua kani beramai himo thian bulfu khan pala ka nei lo bok ne ka tong pong wa vel mai ni hi tin luka a chuan a chuang kai sui ta ngala deng liani te in chunga chuan in zui lutin chun pachanga mi an re in nau pang ti mai lo le pitar putar bak chu in lama an meu thin lova nula puan ta in hakin an chung te chu an ngai meu lo ne deng liani po tu ma a chung te an lova tiro ka puan ta na bula lo la kom tur an van mel sia in kom daila ani mai lo ati siama taite po chuan hial big lo chuan han len na tur la awang bok ne thalai kom tur hek su le chutia dengi puan ta rim ta ka chuan enge mo soin an in kom ve mala dengi la in mel tha ti in ani ang palian bok si le mel tha bok si chu lu sei zinga ala mu hawlo chu ta deng lian ni chuan nang song i mel that mai pia lama PASALTHA chung chuang ila ni suya nula zong i du thalin i khoi khem theyang chu nui har pa chuan aron ti chuak phong mai apuan ta han in sik soi vel chuan apuan bila atal phel ti in a khoi wa loi vel chu alang po pheu reng maya taite a tlangwal thi sen chak thatan chuan han mel lo hlei theila ni bik hek lo le a han mel le wang thina anti ti hoilam la chuan alazir em le tangal ne taite chuan khai chu tiangin min du tu nula po kala tong ve hau hleinem le pu po la sai po kala pum pel bik lo hi mo ma se kandam ve zel manga khoi molaya min du tu te kan la ton ve hlau zongin kan la pum pel ve mang thop sata hanti in deng lian ni chuan oi kavan oi lo tak ve o nang tluka mel tha lu sei zinga la lo chuan le i du lam hoin i kwai her thei ve kang chu minu po an dang chuang na a han ti le chuan tai te chuan ka ti tak alom ke zong mei chelam hi ka chem kal lo na lam nge ni don ni du tu po kala tongin ka helo a han ti ve le a chu tlang wal chu ami zia dang lama ti khera mai lu sei wal alo kom nem ve to in an nulanga ile an thei tam zia la han do phlek chuan chapo taka soi lo aram an ngai lova mel cheve te po an ti lo thlenga in soi thei na mang la an tam na roe ma se tai te zong a thei ngiang ang ti po arin oma thil chiang sa po ani ve ne in soi thei chu soi lo engma renga soi du tat lo zo kania chu tiang mi parin mei chetan po in nga na tlak chu alom ani nula fing chuan adu le alo zon ruk rau chuni eng tiang po in khosak pui ma se khoya ma tai te chu a in soi thei don hau silo chu ta deng lian ni chuan oi ke po hi tu ma hian min du ve lo wani che kang kan hoi hai reng mai zong ani hi mo alo ti ve vata apuan la atal tom na sa to in a khoi wa loi la anal ti pial amani ne tai te chuan khai hetingot zongin adik don hau lo mai tum lo sabop man pal mai ol don riau mai ka ho thuai ngai ni hi tiril ru rau ravin e khai ke hi email that na in min zem a ani chi mai ka pi thu min cha po kamang hil thei hia la lo mole ngoi te min lo ngak rei to ngotang ka han ho thuai nge rem chang danga kan la in kom le zok dot nia ti in a tho ta vuta deng liani po chuan thop satalo changin awa mak bok ve mo chu ti te vut chu ni eng thil tak chu ni ang mo ti pa in tai te chu a han mel se ya tai te chuan ngoi te soi mai chi po ani lo tin akal sui hal nula deng liani chuan tai te chu en vungin amak hle mai
tlangwal dang zong ni se min dung chiran tum ngei om sia a thi sen la a chak that don veine a in veng tlat mai te chu mi dang lam tak zong ani ngat mai tin angai to zui fang fanga pasal tha dang lam tak zong ani chia kha an soi hi alo dik nge ani don hi tiru rau rawin tai te liam ta chu a thlir zui fang fang renga a puan bi te chu han siam tha in khát yang takami in vong thei kha song angai tuana po a phim lo thei lawang tia han nui se in hun thadang ne chak om hle maya chan thei dan kong dap thuai thuai ngai ni tiril ru chung chuan in chung lama chuan alut le ta tai te po deng lian i te in atanga chua tak nu chuan eng ti zia te kher nge mo nula te hian thlebna lui pui an lo chop fo mai chu ni pasal thanun dan tur zong ani mol love a chung pui nu chan pual tur lo thei sem ngot la thil thiang ni chai lo chuan tiril ru in makpo atiru hle reng ani ma se chet buang bar atum haulo thang zai tan lung oina zan turan nun chir ngei atum tlatani lal ina thlen le meu chuan pitar le putar ho chu an lo la ri ve nak nak hloma tai te zong mel thalo chi rual ani hleine a hring tunu kha a mel that dan la tlang hriat ania khuatin thang hial khop ani bok nen tia anu chanchin lo soi pui nok nok tok la an kat nuka kha ti te katui bur al hi han huam ve reng reng te tin pitar te po chuan an tui bur al chu an lo in the ve seka eng mo soya ti ti an vor lai chuan tai te po chu api nen chuan lo ti ve bokin tai te chuan man dewa khuangi choi tuma kan ron kal khan muang nuam khobuan chak nen khan thiana kan in siama tun theng hian kan la in kop thakop mai ka boina po tum ni ngot kan khuwa rei tak cha min ron pui to nge asin an ti chuan api chuan chu ti mo awati zia hlau ve an ni khuwa hi ka wo wang khuwa te an nia chu pa chu tu nge ni an ti chuan tai te chuan a hming te chu a han hrila api chuan a hming malman zongin ka hre hau lo mai rem changa zin tura la cha tura ni chu tin thu dang an sai nu chuan zan ria chu an pe fel ta reng mai a khono thua pa buat sai ni lovin tarle upa deu te puala siam ani angin upa pon chuak thei chin chu an khom kim hle a tai te pi ngei po chuan nuama ti in akum rual pui deuh te nen chuan an ti po arwalin an wang lai chan chin te an soi lai laya chu ti lai chuan tlang au pa chuan ruai hi kan siam to mai don em ni aron ti lawa lal nu chuan chuat pui zaw lai ange hian han buat sai to khai a han ti chuan ruai chu an siam zui ngala puar ta ka cho chu kilin an lom zia chu an soina sa in an lal nu tluka upa te ngai sak tu zong an wang tang tin lal nu chu an fak na sakhera mai ama du sang na wanga vok pui tal ngat a han ni chu tai te po chu alomin heti em hian api hian lo nga in alo du sak ti reng alo hre pha hau lo zoka abak reng a om thei to chuang bik om love ruai te an han the zo ta ka chuan han thu khomuang in tai te po khoi dang ma chuan rem ti to lova an mela hlimna lo lang chuak te chuan tai te ngei po chu hlimna sang tak a pe ve chiang kher mai zan lama chuan tai te po nularun sang chu kai ve in tlangwal te po chuan an lal nu tu paduat ani ti hai bik lovin a zai po an ngai hlom hle mai ma se tai te hi min lek mi le chapo ani lova thu han che puat la ani ngai hek lo tual wal te thu chu angai sang thiam em a mak pon ti hial chok ani deng lian i te runa po tlangwal an khat mur maya tai te ron loi lut ve chu tap kom lama chuan thutna an lo kian sapa ma se tai te chuan e khai ken ka ngai reng lo thu ro hei thutna te chu ala tamalom tin len pui la anei han lo bok ne ama chuan atla ve top
maya deng lian ni po chuan lo be ve sotin kha iwa fel ve o ke ni ina te i lo let ve duwa nui sang chung chuan a lo ti ve vata tai te chuan ni e hei in tlang wal ten nula fel chu an lo hle don ani hi min ko mu fu me hle mai lo ti ve bokin deng lian ni chuan oi avalo mom ve o kan tlang wal te hi an fel te ania ke ni ang mai po fela min chua zel mai ni hi alo ti let vele vata chu ta wal upa buai chuan tai te hne na chuan enge i lo kal na la athui bok ne i chaw hle lo mo a han tia tai te chuan chaw ran lo ve ron jin ka chang na hi a rei to karon kal rei ran lo viau mai lo ti let thuain an ti la atluang dun hle maya walu pa chuan rot nai surin midang ho ti tikara chuan lo phun puin ram chua te chak ani chuan ka kalpui thei reng che ania tun lai chu chome zong in anwak so ani beramai a han tia tai te po chuan ni e han wa chua chu achak om khop mai a lo ti ve poka walu pa chuan ani chuan naktuk chu kan chuak don nia han ti sau savin midang ti chu an pol sui vele ta zan rei tak thleng in komplimin leng not ar an ron khwan tak thliai a chuan tlangwal ho chu an thin ta sunga zolbuk an han loi po chuan wal upa chuan tai te zong mi khwal po ani lova buan lo mayang o a han tia tlangwal ho po chuan lo hre thiam hlomin patling ho la in ti an la vor tui bok ne patling ho ti chu an ngai thlatlang ta soka puhuliana chuan kan ramwal chung setlang muala si kha tunlai hian tumpang chalzet main atlan thin ani oma tumpang la chu achalin afing hle antia tongpong be ngot chi ero ani mel love kan pasaltha chuai khan mi somthum vel kalila beichin ve te reng ang u ati khamo enge mo in ngai dan ni hlom le a han ti chuan tlangwal ho chu an phur kheramai an han soi nak nu chuan chu tiang saro pui be na meu chuan minaran chung lam deuh kal se an ti deuh boka chu tiang te ani awang chuan mi som ni vel bak an in mudai tlat lo walu pa chuan tai te hne na chuan an soi na lama chuan kan kal ve mai donem niang han ti su in tai te po chuan alu alo bu ve ngata chu ta walu pa chuan ole hei tai te nen hian kan ron tel ve ange a han ti chuan pasaltha chuai chuan ani chuan kan du tok mai don nia in thom that le na tul danga kan boi deuh hlomani ange ti in atu ka chua chu an rel soi ta ngala atu jing tuk thuan an bar lai chuan tai te chuan api te hne na chuan ram chuan a tel ve atum thu chu a han kam thota api chuan akhai a kalve kheranga em ni an hlotlin point ke ni chana bo chuang na hetiang saro pui be hi song phim khuranga in hiam palla a hlom na samai boxi tin tai te chu alo hlau thon pui kheramai tai te chuan chu tiang song a thleng lawang ti chu a soi thei hau lo na in phim khurero angai khop mai puitling kan ni ve to hi mo min ngai to lu tuk bik su nui sang chung chuan a han tia an ni po chuan dan mi a ngai bik lovin a chak miau si chuan atlang nel nan po kalvero se chong ji ki chuan lo ti in cho te an bar kham hnu chuan tai te chu a in siam mola chu ti lai chuan ram chuak tur ho po choron kal khomin lalin luka te chuan an thu thera for mai hloma an han in peitang hnu chuan lal nu chu po na ron chuakin upa ho po lal ina an ron kai to bok ne lal nu chu an ron chui chuak ve ngala luka tlang sang atang chuan lal nu chuan phim khur tur le chu tiang saro pui chuan fin na sang tak an ne wangin
pasaltha te po an lo suat fo to thina mi big deuh tan lo phei chuan sabei harber pol ani sia te chu han kam liamin chuta ole in kalna tur lama in tlai lu dange kal toro ukhai hanti in tlangwal ho chu an liam ta dia tai te song chau ak zinga ar on ang main alang sarbi kher mai an kal tum na ram chu a hla ang reng hle maya kong la tun ma kong ru hlui bak a om lo ne aram chu nei ngai lo ram ani poka ngopo a cha tha khera mai ni suk chen vel ani chuan an tum ram chu an in pal thleng ta rama tumpang chet rem lo na lai tur deuh chu han tapin kham ang reng deuh chung hun rem lai a chuan buk an sual suita chome an pai lo bok ne wal upa chuan then khatin chome lo zong ula a thome hei kong la ka chim chok le ther lo kan ban kho mai bang me tur kan nei bok si lova cholong ngota han ei zong atlom thak deve tin kan sabei tur kan mu ani lo chuan tuma in silai kan mangri tur ani lo a han ti chuan tai te chuan ke point chome ka lo zong ve so kange a lo ti ve fata walu pa po chuan i du dan le lo ti ve pokin a silai po keng chuang lo chuan tlangwal ho chu tai te chuan a zui ve ngal zata a thing sui zum chu panga lai aip te puya chuan akin tlangwal ho hnunga chuan a zui ve naka chu tian kal lai chuan tai te chuan hetia kan in zui ngot zongin kan dab zau lovange khonge helama hian kan va kange a han ti chuan an ni ho po chuan i thu le lo ti ve vatin an thlang lam kor dung chu a zo thla sui ngala sahnu po chu a lo chiar tha khera mai heng lai chu sai meu te po an la om mai om mange ti ril ru rau ravin aram wa nan song du thu samani e phim khur tak chuan akal tha zela a thing zum pakhat chu lek chuakin akut le lamin chema hum ran mai poka thui fe a chuk thlang nu chuan sa thom po atam sot khera mai thingkung sang taka chuan zong rual tam vak lo hi an lo chelai alaya ma se han vom nan em chuan asang lu tuk deuh si korte tui om na lai chu song tha selin koi khata han liam le chia tia chuan sakhi tui lo dot lai chu a zo muta hlau mai le tai te chu tol nai hretin nimbuk phen zau chung chuan a hnai thla zela tuna chuan a hnai ve ta hle mai atlan pal hlau ru tak chung chuan a thing sui zum chu a han vom fur mai le atum angei chuan sakhi zak do a tak mai chuan awathil le ta chat mai le a thapek anabok ne sakhi chu a let hlom nok maya a ke pali chu leng khur charin alen mel phian mai le ngala sakhi chu tal rei lovin tai te chuan awa po zui ta thuaya adara chuan han punolin buk lampan chuan alen zui le ngal zara akal lam angin thom di mangai to lo boka kalpo akal sot viau mai rei lova buk po chu thleng thuain buk chung chu an lo la chi zo lo deuh nge a chu tia hlo tling taka tai tia ron ho chu an lo thlek thap maya wal upa chuan avalom om vele khonge karon pui don chenia zanria me atan i che thuai te ang tin cholpo cholo chuan sa chu an boi pui sui tangala sakhi sa an chum bor nu chuan midang te po chu ip te pui puar la ron thleng ve in khua po athim ani ta deuh bere anni ho chuan hruizik an ron a kho teu maya tai tia sakhi ron hon kan chum meke a min trep tong in du le lo in ti fai ve ngal ro tin bu kiang maya tuyan kho thak tira chuan anni ho po chu an in sil fai ve ngal thuaya khua thim zui to mai ne an mei che chu thut hual thapin an ti lai laya tai te chu awa tuan thabok ve mo
Athu rima silaila akeng mangbok si lo nen eng tin nge mo sa te alak mai thei chu ni tin makan ti hlom ngiang mai amala chuan lungin ka vom thumai alo ti sam et mai sia akut thang na laila ama vekin apu awang chuan athum ne na samai bok sia an mak ti lutuk chuan an soi ringot mai ani chu ti lai chuan tlangwal pakhat chuan kan tai te hi ani lom ni pasal tha chung chuang tlang tin thang an ti huai kha aron ti phei chu tai te chu ani rin ngai na reng an khe hlom lo kha nia ani don te takmo avati zia le zel em ve o a mela la pasal tha ro rang na ni melin alang bok si lo ne kan lo mel khiat deuh nual to awangin rin ngai na reng kan lo hre hau hlei nem ani lo chu tu dang ma an ni lawang lo ti ve hlomin an phul hlut hlom maya tai te berla meivilin aphesek mai ne walu pa chuan kha amala ache tam berani khamo wachok tak teu ahon nen asiam nen lam atum veka ai chau kan tum don ani hi a han ti chuan rol thar deuh te chu an che ngal wat hloma rei yak lawa chuan sa chu chhum minin choi an siam zui ngal zata ma se walu pa in abar ma chuan tu man baran tum haulo walu pa po chuan bar zui ngal thuain anau te hola an rila tram to bok nen sakhi sa chum rim chuan aur bok sia an rila tram zual kheramai an mazona mi chu an hai min hem mai hloma an mu nom thei hial zokani an bar tran deuh chau tia chuan kawa puar em tin apalian ber mai tai te chu a tho vuta tlangwal ho chuan an thlek zui wang hloma cho an han bar kham chu an puar tlangin an dulan zut hau hlom mai ani an han in sing sak fel nu chuan mei pui che huala thu in ti an vor suya an ri ve nak renga an choi atlain an kham fel meu chuan azana lo tlai lam to nen chuta awal upa chuan kan kal chaw hlom o me mu mayang o a han ti ta ka chuan mudzai an rel sui ta nga la ole bung som kwa le paruk na chu ti khan alo top le ta bung som kwa le pasari na min lo ngai thak sak le theu don nia